Nghe nè ta suy tệ hè nấu bằng hi sẽ giang xí đâu va in zong zong hi tháp bốc xia à mình bội sẽ xí đâu va in rem na kan xia mà lo lel bernian in rem na thuk zok in nei kha a mak lut tuk hetiang in kala om ngai lo pui du na kan nei tlata eng tin nge chu tiang in ni om thei ka she lo ka soi fiat hiam lo lal ber ka va mu nge tluang takin ngai dam dil turin kalokal kalalpa ithil phala ingil nei ni dikbok I engkim kabani kachunga engthil nge thleng ka sathiam bik lo ngai tu chiang lovin kalo ti mai ani ngai dam tlak po ka ni don em ni thile hre thiam ka lo me cho ero vanduina kan hnunglam atanga lo thleng anga inga yang lau ma ta che lau du su karon troi don ti in khuami te kalau hril to karwalin local ro helama no pangkha tan chuak ania Merlin! Merlin! Don't worry, he'll be here. veng tu tu eng wangin nge ra khelda ram vuak zong chok ro o kalalpa Merlin Merlin Emrys Emrys Khungai om Emrys Min Piro Khungain An local helam pangiron en ole kapu noi lam yen to em Kahlawania Emrys Min That Mayang Min Piro Min Tha Tham Su Ko oi tha thei ti ka sia ka thian ni lo mi ang khat kan ni kha thi ka du lo Emrys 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 hey
varei em ve kula tanga lo chua har sal tuka thiri ti chero an lo kala nia kapain khonge ti chun ram vak lo tiang che lau thong mel pusu nangma kha an man mayang che mang thale emris eng tik nia em chuan kain huliang ti ka ria kalalpa mi pano pangkha tan ina tanga tan chuak ania Enga, eng tin. kalalpa tran pui tuan omani Zong ula, manang cheu. Eng tin emo, he no pang chuanan hian in rol ti ka hriat vei chuan. Hrem na chu ana viawang. Sialom. Chu tiangin ka phatsan to lawang che. Ipa hna veng him tur che in kein tiama. Min do da le ani chuan ipa laka ka thu tiam chu ka bo chiang. No pang kan hne nai ron hruai kir le wang hian chunga kan lom tak zeta ni keima ron hruai ni ti tuma in hril tur ani lo tu ma kan thil lawang min ring ro lok i ming po ko shlei nem i ming nin hril vela thil te che coming to Mordred ani nileo mordred